ole thlir tu te chi bai le vek ule helai hmun ah hian ni zana khan ka zuk kal ani a helai hmun hi soi neu neu atam khop mai a ram riak te le helai hmuna ramwa ka kal thin ten thawm an tha thina a hmun hi serhuan farm pakhat ani a hmun hma hi soi a rem lova tin kan soi du chu light hi kan nei thalo khop mai a comment lama te inon soi na sa a keipon se om ka ti khop mai a amero chu online lama hian thil du angin aron thleng ma thei lova thil cha kum thar lama chuan ron thleng man tura ka ngaya lai tha tak ne na ti chho te po a thei to do na in siat thiam na ka ngen chawa tin ka video hi khongai takin min lo subscribe sakula min lo share sak sel tu chawin ka som chawa chuan like kha min lo pe ram ram tu chawin kan ngen du bok chawa tin video hi a then lai a poimo lai ka da a zong zong da don chuan a rei lu tuka uluk tawin video mi lo en sak le ula kan du a chu video kan en ho ma in kan soi masa du ni video thlir hawang ai mun tha mani a amun ni zau khop maya fa mani a amun ma tele ming ang ka soi la na rem lawa lu chinanga ai hi ni a tham chu ai mun hi ni a thuốc cái rin nó sắc khóc mà giá anh thi nghe thì anh xin đó không thìn cung ra kia là chúng hi thế nhị cả ring đều chúng về chúng nhị cả ring cái này cả chung thòng con ngay trang lại lúc còn á mình lại hiện motor lụt thầy là vậy cái cả là vòng nó ngon ngay à chụp cái là vòng nó ngon gì á mà rẻ cục mày có char char đó na dar thum khen vel chu cả thum đó na video te ka pause string á đủ lệ karon te lệ tu ra ngay lá thom dang lama lo chuan pause wang wang ila thil lang nam set ve la cover le mai la thau me chuan kan soi du chu ka video hi khongai takin min lo share dar sak zel ula ko san tin hi ka ti chho zel do na dam te ka oma pathian in ramati chuan MZU po kan befel vek to an phala chung te po chu kumina chuan covid awang hian Christmas be bo ma hian strict view do na ke ma ni kholam po jin chu hi thei che ka ring lawa kum thar lama kal tur in ngai la tin chu mi lo hmun pakhat po ka be me kan ni a chung te po chu kanin be chho zelanga arem ngei tura ka ngaya chung vel chu ni a garwa manna tin story te kan lo chiar chho ve ani a chung te po chu mi lo ngai thlak sak thin tur chawin kan som du chawa tak ngai ton kan chiar chho zel do na ni video hi ka pause singa thom kan ngai changa ole kan hnak de uwang wanga thom dang lam lu tuk engma a thleng lem lova chumi ri chu khilai khian ki thingkung khi in chunga khian ron zar phea chu thli na sem chet kha na ti ri ani a
dang lam lu tuk thleng om lova chuan thawm an hriat tanna hemi thlam kawtah hian tui khur a awm a tah chuan inbual thawm an hria an hriat rual rual hian an ve en nghal ani awm tak ani a meng rawh chu tumah an hmu lem lova an hlau khawp mai a chung vel chu ni a chulai hmun chu ve en ila chuan thawm dang lam lu tuk ka awm lem lo chuan kan awm tawh lo turah ngai ila kan haw mai turah ngai ila en chin lak nga ai ham salai saw ni a tui khur chu ai helai a hian inbual thawm an hria ni a ma chu nei tui hi ta hian pa ngai takin a haw a chung chu ni a level khuram hnuai chu ni a hmun hma vel hi zau khawp mai a in hre ve em bung bel tla thawm ding ka hria zanin chu eng pawh thleng se kha tlan lovang bung bel tla hi ani bung bel tla thawm awm ani helai in bung bel dah na ni bel tla awm mi lo kha chu phone a hin a hriat em o ka hrelo ka awm la deuh hleka chiang khawp mai bung bel tla rum rum ri ni thawm kha chiang ngang mai thawm an siam le te u thawm han siam le te u tuna in thawm siam ai na sa po kha na poilo thawm khai na sa kha an siam te u helai hmun a hian om min om ti ka hria thawm an siam le te u om in om ti ka hria thawm an siam le te u in hre ve em starting ri ni en chinang starting thai ri ni starting thai ri ni kha chu ai ham zanin chu eng pawh thleng sala ke ama katlan chedon lo ho in hre ve em tu na mi kha kong ka in khar ri ni kong ri om ta hian thawm awm ani kong ka hi thawm awm ani tun an thawm kong ka in khar ri ni awm tak ani om in om ti ka hria thawm ringot ni lo khan nui ri emo tong ri emo in thawm an siam te u eng wanga helai hmun a awm hi nge in ni helai hmun hi eng wangin nge in chen chil reng eng wanga helai hmun a riak te lo ti buai thin in ni thawm an siam le te u phone a hin a hriat em o ka hrelo a ka chiang khawp mai thli le helai thing vel ti ri ka nge lo kha chu bung bel tla ri ni awm tak ani china ka hriat pawh kha kong ka pawh hi in khar ri char ang ka ti ber thawm an siam le te u ai chiang zawkin thawm an siam te u helai hmun ni eng wanga chen chil reng nge in ni helai hmun in chen chil reng ni ka du lova helai hmun a riak te
in ti tha bar poi ka du lo min sika tong ri in sia ti ka sia helai mun atanga in thiar film tur hian ka du che u ni ngai chang le wang wang sin lo kang bo ro dang la ma thleng do ning hretlat thu le ila thomai chang lo kang lai thi ka off anga flashlight ka ona ka flashlight hi off pokila tian light off hian ngai chang lok tia ran nung thom le nim mina thom a sim chu sia san khop mai ngai chang wang wang thom an siam le te u kha ai na sa khan kha ai chiang zo khan an siam le te u nang ma ngi nge in ni ti ka sia na turin avare le si ve kal ko le sin lo kang pak hol sin lok ten lai tham pui ve hi ko le thok thok sin chi khi thingkung chu ni hian chung chu ti chiang khop ma se machine ka thom siat chu thom dang ani thil dang o mani zanin chu en po khen sela kan ma chon tura ngai mi ila lal i suwa nei tu kan ni a lal i suwa nei tu te chu lal i suan min venga heng ram hoi kan ti te le tharau sul kan ti hian kan chunga hian thu nei na pakhat ma an nei lo ni mi chu an ti thai theya ma se kan tak sa khoi tur hian thu nei na pakhat ma an nei lo kalai thalo tu kalai thalo lu tu khi ke ma pon kan ning khop mai ena se om ti ka sia ke an le na po thina ti mi da fi ang hena fi thin si lawa light go senting na na man tur zoom thei ang chi kha ka chang ka te ma se kan ena kumina pakhat ma ron thleng thei don lawa kum thara ka cha tur angai la thom an siam le te u omin la omani chuan thom an siam te u ka ngai chang wang wang a thil dang lam em em a thlen lo chuan karon upload thelo tur angai la dar kar chan ve travel ka ngai chang anga soi shan vak tum na lam ni lo na chinami kha chu thil dang thom chu ni thom dang chu ni ran nung thom ani lo kan chiang le lo kang bung bel hi
cái bụng bê đi tại hiện là tất cả thô mà các chốn là rum thô mà cái về lên bụng bê đi tận nuôi tụ rồi này sẽ giúp tí ta lại thiếu đắng vàng là chốn sẽ là ai trang vàng phong á hầm rễ khúc mày mình lâu mà ní chốn thô mà xiêm lại tiêu mình tị cả xia thô mà xiêm lại tiêu cũng thằng huồn khai này lại rầm hồi đường với nó là ở lằng thầy lâu này lại chun nắp rễ vùng lên này à ole chỉ bảy vek ule kami video kan en ho nula ma ka chuan thil dang lam tu khleng to lem lova chu wang chuan kami thleng cheu ha ka ron da a chuan kami ka thom hriat te sang te kha ram huai an ni chu ka ti lova ma sela nangma ni ngai dan da ni sela tha in ka hria a chuan a hmun hma ka soi a rem lem lova kami hmun a en tu te zinga hria in lo awm ani chuan na lo soi lang lo turin kan ngen du chawa chan chu anei tu te khan soi lan kha an du lawa chu wang chu ni a chuan kami hnuwa ka haw chho kha ka bike hi atira ka da na aka ngaya kha na lo om lo ni in ka hria a tin a hoi zong anga ka da po kha a hoi lo zong ka da lo zong in na om ni in ka hria a hria sual pawh ni theia ma sela a hre sual chuan ka hre lawa chuan ka da na ngai atanga fit som thum vela alo oma mak ve khop maya mihring da pawh ni ve theia kan soi lang deuh thum thum ani a chuan ka video hi khongai takin min lo share dar sak ula min lo subscribe sakin min lo like sak zel turin kan som du chawa nangma ni zara subscriber te pawh an pung chho zela tran min lo lak pui zel turin ka som du chawa chuan ka soi tel du chu gosen ting midang ina anti midang tila ramdanga anti in en ve tho ka ringa anni ang pui pui hi chu ka be se lawa angial nga na hmu te tiang chi hi chu anang mani pon base lo base lo turin kan cha du chawa kan sil du chawa
thil om ve thei tak chu ni a ni chu ma se Mizoram anga hi chuan ka tiang em ang chi ka chu i a thlen ka ring lova tin kan chang chop te ni lo chuanin ang nial nga na hmu hi chu ka ring vak lo ani ti kha kan soitel du ama se la hmu ve thei tak chu ni a chuan story te mi lo ngai thlak sak zel tu chawin ka som du bok cha u ni